Chibei leh vek awle. Nimina kan thanthu ngaihthlak tak a zawm kha tunah ka lo sawi dawn a ni. A hmasain sawi sualna lai te ka nei ni chuan min lo hrethiam hram dawn nia. Lal fapa Philip-a chuan Lal fanu Aurora-i chu hmeltha tiin a thlir reng a. Chutiang bawkin sakawr pawh chu a lo meng phawk nasa chiang kher a ni. Chuan Lal fapa Philip-a chuan ramsa te chu hmun dangah va nawr pheiin amah chuan Lal fanu Aurora-i chu a lampui ta char char a, ramsa te pawh chuan nalh tiin an lo thlir vang vang a ni. Hun rei tak an lam takah chuan Lal fapa Philip-a chuan Lal fanu Aurora-i hnenah a hming a zawh chuan Lal fanu Aurora-i chuan hrilh duh loin kan inah rawn kal rawh a ti ta a, chuan in lam panin Lal fanu Aurora-i chu hmanhmawh tawkin a tlan a ni. A scene chu lo inthlakin an cake siam te chu an tu lo em em a, chutiang bawkin an thawmhnaw thui pawh chu a fuh lo em em a ni. Chuan a tawp a tawpah Meriwether-i duh ang chuan dawitiang chu hmang an tum ta a ni. Flora chuan thawmhnaw thuiin Fauna chuan cake a siam a, Meriwether thung chu in an then fai tir a, Meriwether pawh chuan thinrim takin peih lo takin a ti ve ta mai a ni. Flora chuan a magic hmang chuan puan te chu lo tahin thawmhnaw mawi tak chu a thui a, chutiang bawkin Fauna chuan cake a lo siam ve mawlh mawlh bawk a ni. Flora-in a kawr sen a siam chu Meriwether chuan a pawlah thlakin Flora chuan a senah a thlak leh a, chutia an in a magic nena an inkah an inkahna chuan an inchungah dawi chu va thlengin chu dawi chu Maleficent dawi thiam chauh akin a lo hmu a. Fairies te chuan thil thleng engmah hre loin an magic hmang chuan an lo inkap ve chuai chuai reng a, chuan Lal fanu Aurora-i tan an thawmhnaw tih chu an kap darh chuai ta a ni. Chutih lai vek chuan Fauna chuan a cake siam lai tawp thutin, Shh! Aurora-i a rawn thleng tawh nia, a ti a. Meriwether chuan a dawi hmangin thleng te chu a lo rem fel ta zung zung a ni. Chuan Flora chuan thawmhnaw chu a senah a thlak leh a. Meriwether-in a hmuh chuan a pawlah a thlak leh a ni. Flora-in chhuat nawhna in amah te lo in nawt a hmuh chuan, Khi, ti tawp vet ru, tih chuan Flora chuan a sawi a. Meriwether chuan a dawi tiang hman chuan a tawp tir nghal a ni. Lal fanu Aurora-i pawh chu lo thlengin chutah a hlim hmel an hmuh chuan mak an ti ve hle a. A hlim piah mai bakah a hmaa thawmhnaw mawi tak pawh a pawl rawng leh cake a lo awm a hmuh chuan a hlimna chu a zual sut bawk a ni. Chuan Lal fanu Aurora chuan ramhnuaia a mipa hmuh te a sawi a, a mumang a thleng dik thu te hrengin a sawi vek a ni. Chutih lai chuan dawithiam Maleficent chauh ah khan a ngaithla ru tih reng an lo hre lo a, chuan dawithiam Maleficent chauh ak chuan a ngaithla chhunzawm zel a ni. Fairies te-in thil awm dan a dik lo an tih an hriat chuan Lal fanu Aurora-i hnenah chuan a nihna dik tak chu an hrilh ta bawk a ni. Chuan Lal fapa Philip-a nen an inneih tur thu a piang tir atanga sawi lawkna a awm tawh dan te chu an hrilh vek a. Chu veleh Lal fanu Aurora-i chu lungchhe takin a room lam panin a tap ta zawih zawih a ni. A scene chu lo inthlakin Lal inah Lal Stephen leh Lal Habak te chu lo inkawmin an lo intihlim a, an titi char char a, an titi pah te chuan thil te chu an ei dun chiam a, an nui dun ta uak uak bawk a ni. Tih lai chuan tawtawrawt chu lo riin Lal fapa Philip-a rawn kal thu an hrilh a, chuan Lal fapa Philip-a pa Lalpa Lal Habart-a chu koh a ni a. Chuan Lal fapa Philip-a leh Lal Habart te chu an titi a, Lal fapa Philip-a chuan ramhnuaia a hmeichhe hmuh nupuia neih tur thu a hrilh chuan Lal Habart-a chuan a lo hnial nasa mai a, mahse Lal fapa Philip-a chu a tang em avang chuan a kal tir ta a ni. Lal Habart-a chu Lal in lam panin beidawng takin a thu a. Chutih lai chuan Fairies te pathum chuan Lal fanu Aurora-i chu a ruk thei ang berin Lal in lam pan chuan an lo hruai phei a ni. Lal in an thleng hian Lal fanu Aurora-i tan bik Lal lukhum chu an siam sak bawk a ni. Fairies te pathum chuan Lal fanu chu a awm hnufualna atan tiin pawnah an chhuahsan hrih a. Merryweather chuan Lal fanu Aurora-i chu a khawngaih em avang chuan engah nge Lal fapa kher a nei a ngaih? Mipa ngai pawh nei mai sela a pawi vak a mi? Lal hnenah kan dil mai dawn alawm a ti a. Chutih lai vek chuan Florai chu rawn auin, Dawithiam, Dawithiam nu, Maleficent a tih chuan a au a. Fairies dangte pahnihin an hriat chuan an kal a, an pathum chuan an thil hmuh chuan an thawng tak zet a ni. Chu thil an hmuh chu hriat in chang ve ngawt ang tiraw? Naktuk lamah part four na the last part ah kan rawn ti chhuak leh dawn nia. Inzavain mutui mang tha leh vek kule.